ka chanela ka lo lom le effect chewa tun chuma chuanin arvun tui taka kan dan siam dan kha kan en haule don ani atam jok chuanin arvun hi kan du lo mai thaya kan ngai na chong po ani lo mai thaya ma se tun chuma kan ron siam ang hi chuanin atui ema ngun devin ka video min lo en sapola in lo siam ve cheu don nya pipon arvun hi kangai na vak lawa wang hianin arsa ka le reng reng hang ka tel ngai mang lawa ka siama hianin ti hianin hei avun hi ka khok thla a chuan ka da khola kha kha tun chuma ka ron siamang hianin ka siam china atui emani atui ema siama har salawa chuanin bol lo mu han har sa tur le hau ta kang chi kha kan mang don lo boka thei chuanin in lo siam ve theu don nia chuan ka channel min hlu saka min subscribe tu te le ka video min en sak chin tu te song song chunga ka lom ema thinung takin lom thu ka soi mo mula min la subscribe ve lo te pon khong ai takin min lo subscribe ve ula chuanin min lo subscribe sak ve ula chuanin like le comment te po kha min lo nu chia sak ton nya ti kha kan soi te le du bo kani kan siam chan ngal me yanga hei ama sabera chuanin I arvun hi fai takin kan silanga chuanin kan du ang to ka lianin kan chan do na ne fai takin ka sil to a arvun hi bak che hianin I kat kha ol samzo ko wang khan ka kat me yanga ti hianin kan du ang tok tur khan kan chananga kan chan zauta arvun chu hei ti hian chuan kan bol hlo tur te kan chaw polang bol kan la anga corn flour fian te ni kan telang atlem deuh chuan kan tel bel le mai don nia red chili powder fian te khat kan telanga chuan garam masala fian te khat masala hi chu kan du lo kha chuan tel kher po ngai chang lo purun par so thing te po kha a man theia du chuan hei hi kan chaw polanga ti hian chuan artui pum khat kha kan telang chi al tur tok kan al le bokang ti hian kan chaw pol tha to a heta hianin arsa ka ti arvun kha kan da lu tang kutin ka hne pol to arvun hi gram za somnga atanga gram za hi inkar vel ani a tam laba ti hian kan masala chaw pol le artui kan chaw pol a kha kan da lu tanga kan hne polang corn flour fian te khat kan tel bel le ti hian thirbela tel kan chhuang sanga kan thak to mai cha hri sela
gas kan ona chuan thebel kan chuanga tel kan layang kan tel chuan lo hmui chana chuan gas kha kan her hniamanga a hniam bera kan da anga gas ka chuan kan thla kan arvun kha pakhat te in ti hen kan thla kan ti hian kan chocolate anga hot talking kan chocolate ang ama hi aram deuh mek thleng ka kan kang don ni te kapa recipe ka ro kan ni he a kapa ina kang pok china kapa chuan ma se corn flour te hi atel kher lawa alang khan ti khana kang pok china twin tian ei china hetian ar tui le corn flour tel hianin ke chuan ati tui zwal ka tia chuwan chuan heti hang ka siam ve thi chin thunga hetianga kang tura idea min pe tu chu kapa khani oh he aram thatwa ka fry hun chung hi minute sari atanga minute jan bor velani tang kan thuranga ani ari de ora prap to hi mo ma hi adang po ti hian kan kang le se langa kan thlak le se lang khat tokin kan chocolate te chinang a khat to ka kan cho le ve reng lo chuanin a then lai kha alo ut bik thaya khawang khanin a khat tokin ti ha kan chocolate reng don ya hei po minute jet vel kan lo kang le ta a lo pin le to a kan chuak le to ang kan thur le to ang ti hian kan lo kang zo ta a hei a mel lan dan chu hetiang hi ni a ma hi a sen deuh hleka a sen uk deuh thet ang khan a mel hi alanga aram tha em kan hmu ang hianin a tui em a mel po amoya ama hi a tui em ani ai pul tur ka tia chuan hei helaya hianin tomato karo a karot ko ya chuan marcha hui le me han tlem chinen ka tel bawk ani alum lu tu ka kan bom hlom mai lom tro thei nya kan arsa kan ki to mai ang chu kan arvun kan tha hi ania chuan kan ei chinang ta a me tur tomato ka siam khanya hi
vật tôi về à tôi tốt bên này aram mera mà hi arvun ti po kha shat mang to lo ne in lo siam về nghe ngay don ne in lo siam về nghe ngay don nha ai mẹ tốt bên này trong tomato rot nen hianin ai mẹ tốt pa tôi tốt bên này mấy chuanin tun chuma ka video ron siam the chu heti zong hini le postela video le pe ka kan zafa in ei tur tui tak tak tenen kanin hule cheu don nya chumi ma zong chu in zafa in bye bye le pot ole